ole tun tum chu mizo milar chan sin lam nilovin mian ton tlak namdang IAS san sin toite reverend chu thuaman ni som ni paruk thanga sang ni som ni aziak hi ka han chhop chuak ve ange sasan ka ala IAS sulong tlai DC akal him phei chuan afapanau pangte chu agan wadi sentara akal tir ve a afapa chu agan wadi sentara tanga lo ho chuan dailu ale bu fai chum lo hiaron hona sasan ka ala chuan afapa thil ron hon amu chuan mak atihle mai thil a han chui chian nuwa chuan agan wadi center le sikula nau pangte chu eile bara an mamo ang an mu zo lo ti amu chuaka chu ba ka chuan agan wadi center te chu achang tlung lo hle ti a hreta boka nau pangte chu chu ei tur an pelowa theithar lam an pehek lowa thlai ei tur la an nei hek lo long tlai chu mizorama po an fual berpol ani a an mamo tam ber chu asam ramasil char atanga ron phurlu ni thum thanga yani an thil ron phur thlen tam tak chu chetroi to te ani ba ka a thaom chhun po amana to lebok heng har sana chingfel tur hian sasan ka ala le a ho te chuan kan sikul kan huan my school my farm ti chuan dina chung huana chuan thlai an chingta ani atira chuan har sana tam takan to ka thlai chi la du ang tok an mu thei heklo tui an tla cham hle bok nima sela sasan ka ala chu athil tuma chuan ading het tlata a project chuan tuna chuan agan wadi center le sikul zasari som pathum athleng to ani kan school kan huana chuan thlai in ban le thei chi te an chinga thlai chikui tiana an siam boka thlai na ring ei chi te theite masala lam chi te thlengin an chinga Mizoram sarkar chau nilovin central sarkar beng athleng ta hiala central sarkar po intran puina po aron peta ani tuna chuan sasan ka la chuan ran le ar vul lam te po ti turin arwa man ta zela chutianga anti hlotlin chuan sikul no pang eile in chhelu tuk po alo that pha thei don ani sasan ka la chuan mun pil ril zo ka bultran kan du a har sana tam tak a om nge yang ma se chung te chu kan tan chona na satak ani mi puirin hlo angaya anrin kan hlo chuan mi pui po in min tran pui zelang kan thil ti tam tak hi thil thar ani lo thil hlui thei hil to nu kha kan ti thar chau zo kani ati sasan ka ala pasal bupe sauduri IAS hi sia hadisi ani thunga ani po hian sia ha district tan thil thatam tak ati sakto ani manilok po khan maralan marchaher dip anron pho chua kha bupe sauduri hi mamit DC blue voter sungchanga wanga andu lo an chua kha ni a sia ha ero chuan DC thatak le in pezo takani a thil thar tam tak ati sakto ani sasan ka ala hi christian ani a cholkar to pa si ha apasal hne na a chho thina pathian ni a chuan ECM biak ina an chung kwa in anin khom thin sasan ka ala thil thati tlem te ka hantar lana tang ringot po hian zirtur kan nga hle mian ton tlak te hi chu namdang an ni amo nilo emo a buai chiam thin lovila mian ton tlak te chu nama en lovin athil ti zo ka zel en thin na fa thaem mian ton tlak tak tak te thil ti hi thu a soi mai lo le chiar liam mai thin lo hian zon thei om chu zo mila ti ve thei kan nei chuan iti ve ngal zelang u